Awle tun tum chu High School leh Higher MBSC hnuai exam tur hrang hrang tena a form fill up leh internal mark te exam tur student ho registration vel te khang kan han ziah luhna thin I ES, MBSC tih khami software kha a hman danah hianin tam tak hi kan buai niin ka hria a, lo bih chiang ila eng nge maw awmzia nia engtiang nge a hman theih dan hi tih kha lo sawi dawn ila. Hei hi a software hi hmun hrang hrang atangin kan lo hmu mai thei a, hei tah hianin tunah pen drive ami ka en ta a ni hei. Tunah hian Ka pen drive ah khan lo dah ta a, hei kan lo en ang a, tah hian umm software tih folder chhungah hian tei ka dah ta a ni maw. Hei hi ka duh leh desktop ah pawh ka extract nga duh leh pen drive ah tho pawh in lo extract ta ila ti hian umm ti hian lo in extract ta a, hetia lo in extract hianin Hei tah hianin IES MBSC tih hi a lo lang ta a ni. IES MBSC hei hi han en ta ila hei hi tilai hi IES MBSC tih hi ih khi khi MBSC ina la tura min tih thin a kha nia. Tichuan instruction training na velah te an pek dan chuanin hei hi F drive ah copy luh tawp tur ti hian a vai hian copy luh tur an ti thin a ni. Tah hianin kan sawifiah duh chu hemi hi A executable file vaw kotu icon a shortcut a kha a ni a. Khi khi hemi hianin ih hemi rdmb3 tih ami khi a va ko a ni tih hi hriat tur a ni. Tichuan hetah hian mahse a va koh tur hi default ah Heti engmah khawi danglam a nih loh hian heti laiah hianin hemi ina a koh a va awmna tura inziak ah hianin computer ah computer ah hianin duh duhna mi hmang thei loin F drive turin a inziak sa run mai a ni hei hi. F drive tura inziah sa vang khanin Instruction ah training na pawh F drive ah in copy lut tawp ang tih kha a ni tawp mai a ni. Hetah hian direct in copy luh tawp tur tin midang school dang ta nen pawh dah dun loh tur tih te kha a ni thin a. Mahse kha kha ni lovin a awmzia hi kan hriat erawh chuanin duh leh school tam tak ta pawh kan dah lut thei a, tin keimahni ta pawh kha chumi kum ami chumi kum ami tih pawn kan dah thei a, tin kum hmasa mi chhunzawm zel pawh khanin Ziah theih tho chu a ni he thil hi tih kha kan sawi duh a. Tichuan RD, MB, XLS tih chu Excel a a list kan tih chhuah extract na tur a nia, a folder khi duh leh paih daih mah la, a pawi lo i duh leh i siam chawp leh them erawh chu a software khan hemi hawrawp chiah chiah ang a nih hian a rawn hmu bik dawn khami tura ziah chiah chiah kha a ni a. Tichuan Hetilai RDMB thi khi a software pui ber awmna chu a ni ta a ni. Tah hian a data base pawh a awm a, a software pawh a awm a. He software hi a la hre chiang lo tan chuan hei hi Visual Fox Pro a ni a, Visual Fox Pro hmanga siam a ni a. Tah hian a DLL file te nen a vai hian a awm kim nghal pawp mai ta a ni. Hemi kan zuk copy hian kan computer kan copy khan hi a hmang nghal thei ta a. Tichuan. Hei hei hi a executable file ber kha ni ta an siam a kha. Hei hi helai kan zuk hemi kan han click hian heta kan zuk click hian helai mi a zuk hawng ta a ni hei te hi maw. Tichuan chu chuanin ih a database zawng zawng te nen khan a zuk hawng thei nghal ta. Tichuan hei hi marawh chu heti laiah hianin thil inziak a awm ta right click ila. Properties ei kal ang maw i right click anga properties ei kal anga tah hianin hei tah hian default in ti hian a inziak sa vang ania ih F drive ah in copy dawn nia tih ri ngawt zel na kha leh midang ta nena kan han dah khawm pawh a a buai a hlauhawm em em tak na chhan a kha hi a ni ta a ni F ah I E S M B A C slash R D rdmb3 slash vfp6 dot exe chutah rdmb3 dot exe hemi pahnih hi a dah ta. Chuan a start in na turah hian ies dash mbac slash rdmb3 tih a ni maw? Khiti lai khi tikhian a inziak ta vung mai a. Awle. E tuna a data i khami original a inziak ah chuan F drive target ah hian F drive a inti ta. F drive ah IES, MBSC, RDMB3 hemi mi hi va hmang turin a dah a. Chuan a start na tur pawh IES, MBSC, RDMB3 hemi folder hi a indah sa vang khan a nia. F drive ah ngei ngei a dah ngai a, F drive nei lo tan chuan ran ngaihna awm lo ang tluk khan kan hre ta. Chu mai ni lovin a data khi 2 3 emaw sikul hrang hrang ta kha dah khawm loh tur tih te an sawi na chhan a kha khi ti lai vang khi ni. Khi khi a hrang hrang a kan dah duh pawh khanin a thei a, chumi kum ami tiin a hrang hrang te pawh kha leh a blank te pawh a hrangin kan dah vek thei a ni. Chu chu tihianin a tih dan tur tunah lo sawi ila. Tihian hei hi tunah i F drive ah ka copy lut dawn ta. Hei ka copy anga tian hei right click anga copy ka ti anga maw tichuan ih computer ah khan ka kal anga F drive ah F drive lo ah pawh ka duh leh C ah pawh ka dah thei a ni. Tah hian ka paste anga mahse hei tah hian IES MBSC tih ah pawh khan MBSC software tih chhungah ka dah a chuan hei tah hian ka paste ta a ni. Tia ka paste hianin ahh tihian ka siam teuh thei a ni. Hemi hi hemi a icon a kha a start na icon a kha 2 3 a shortcut a kha siam ta ila tuna zirna atan chuan a database a kha RDMB3 hi nia mahse RDMB3 pawh khi chi hrang hrang kan siam ang. A hmasa ber hi RDMB3 original kha nia hetah hian Nahaya High School data kan siam ang a, hetan Chhurbura High School lo awm leh ta sela maw? Hei hi Nahaya High School data nia nga, hei Chhurbura High School data lo ni ta a ni. Le, hetah hian hemi hi a a select na hi pakhat chauh pawhin hman ṭawm thei amaherawhchu hetah hian a original a inziak a kha, A original a inziak ah khan nachina kan sawi tawh ang khanin a start na kha a rawn inziak ta. Mahse tunah hian ka dahna kha MBSC ina an tih ang kha a ni ta tlat lo a ni. Hei tah hian F ah dah pawp ro an tih kha hemi hi ka dah pawp lo a, app chhungah khan IAS MBSC software ka ti kher a. Chumi chhung leh chuan ka dah chauh ta si a ni. Hei hi maw ISMBSC tih khi F ah awm nghal thuai tur ni laiin ISMBSC software tih folder ka siam hran leh a. Chuti nih chuan hetilai start na tur ah hianin ti hian ka zia ngai ta tihna a ni ta a ni. Hei hi tilai hi a target ah hian IE khawi ami nge kan tih chuan F ah ISMBSC software chutah IESMBSC tih kha awm leh anga, chumi hnu leh chuan RDMB thi a ni anga, chumi hnu leh chuan hei RDMB thi hetlai kha maw hei hi a lo in ta, chumi hnu leh chuan a executable awmna kha VP hei hemi chhungah hian VP tih vel kha hei leh RDMB thi dot exe kha a lo awm a ni. Mahse entir nan i chuan hei a start na pawh kha kha lo ni ta a ni. Mahse entir nan kha kha ka duh ta lo ta, entir nan na hai a emaw chhur bur a emaw kha tah hian heti lai copy ar hemi a database hi chhur bur a school tan khan a hran hi ka lo siam ta, na hai a school tan hianin a hran kha tian ka lo siam ta ka copy lut ve ve ta a ni. Chu chu va hmang chat tura ka duh khan entir nan hei Hetah hianin a hranin a patch hran ka siam ta. Hei, engtin nge khawiah mi nge va hman ang kan tih chuan tah hian heti lai hmun chu F drive ah tiraw khawi atang nge kan en ah chuan F drive ah IESMBSC software chutah IESMBSC chutah chhur bur ah High School, Chhurbur High School hnuah RDMB thi chhung ami hi a zuk connect tur a ni ta a ni. Chutah chuan hei te hi tihian khami a indawt dan diat diat a kha kan ziak phei a maw? A inziak dan khi chiang zawkin tihian kan hriat theih nan kan ti lang ange aw a ziak a khi. Tihian hei hi a software pangkhai IES MBSC software tih folder chhungah ah ka dah nawn leh avangin hei tihian a awm nawn ta. Tichuan, khimi chhung lehah khianin chhur bur tih leh na hei kha ka dah nih chuan tihian a pat chu ka ziak leh mai dawn a ni. Hei IAS MBSC software chu mi chhungah IAS MBSC chuan chhur bur high school ta bik kha hranga ka dah chuan chhur bur high school ka ti leh mai ang. Hei tiang ka ziak leh anga chumi chhungah RDMB thi Heta mi hi a va ling a va ling ang. Tichuan Chhurbur High School a mi tur zawk kha ka va ling duh pawh khan hei ti hian IES MBSE Software, IES MBSE, Chhurbura High School, RDMB Three folder ami ka va ti ta hei ti hian maw? Chuan na haia zawk kha nih pawhin ti hian hei Chhurbur tih ai khan na haia High School folder ami ve ve kha a va link ta mai ta. Tichuan engtinge ih a hrang tak tak em? Ih a inchawhpawlh vek thin tih te khan sawi a awm thin a, a inchawhpawlh loh zia chu tian lo en ta ila, a inchawhpawlh loh zia chu Tunah kan lo hawng chhin ang. Umm school hming en ang aw. Hei tuna mi hi khawi nge kan va connect hei hian en ang. Hei te a hrangin ka ziak a. Hei ta mi chu chhur bura tih folder ami kha va connect a ni aw. Chhur bura tih folder ami kha connect a. Chu chu kan hawn chuan aw school hming school ah kan kal ang. Umm hi school hming pawh chhur bura tih a ni maw. Le, i naupang te pawh a inziak a, enchhin ta ila naupang ziak ho kha ah naupang ka ziah tawh sa hi eh mark entry ah hian kal ila a lang thei mai ang maw? Mark entry ah hian kal ta ila first term maths hi mi pahnih an lo awm lang ta maw? Chhurbur high school a kan ziah kha tunah na hei a lo ti leh ta ila. Hei hetah hian na hei ah tur khan ka dah hei ti lai hi maw a hemi khi hrang duat duat pawh ngai chuang lo hei hi kan duh chuan kan thlak zel thei a a pacha khi kan ziak danglam mai a mahse zia danglam sain ka dah a nih khi aw tichuan hei zawk hian lo ti ta ila na hei zawk chu school hming en ang aw in khi a hran daih khi. A inchawhpawlh lo reng reng. I F drive ah dah pawlh loh tur a han tia, F drive a mi kha kan dah pawlh khan a inchawhpawlh vek thei te khan ti thin a thenkhatin ti khan sawi an awm thin a. I khimi database khi i rannung anga zuang euh euh thei emaw hmun dang folder a va tlan lut zung zung thei a ni lo tih kha hriat tur a ni a. A inchawhpawlh emaw kan tihna chhan thin zawkah kha chu tikhanin hetah A data kha F ah i dah a, chuan hetah a start na hi a start na hi a dang kha hmun dangah pawh va copy mah la hemi amah ah hian khimi a executable kan zuk ranna ah hian hei a target a leh a start in a hi kan thlak a nih si loh kha chuan ih a copy dang kan siam pawh khan hetah a hma kan tih tawh sa hlir a kha a va khawih char char Ta ṭhina chu vang zawk chu a nia. Chuvang chuan database kha hrang hrang kan duh chuan chuan ih folder hrangin kan dah ang a, chu mai bakah folder hrang kan dah bakah khan heti laiah hian target leh start in hmang khianin ih khawi nge kan vaw khawih tura kha thlak danglam tur a ni. Khi khi software siamtute khian awlsam zawk a, a default a hman tur leh ih a zuk select na khi nuam zawk a hman theih tur khian siam se chuan awlsam mai tur khi a ni a, chu chuan siam loh vang a ni. Tih kha kan sawi lang duh a. Tin, a hman danah hianin school detail hi siam phawt tur a nia hei hi. Hei hi edit tur a nia, school pakhat tan pakhat kha han siam phawt tur kha a nia. Chumi hnuah chuanin umm hetah naupang ho kha kan enter ang a, helaiah hian maw particulars kha tihian kan enter tur kha a nia. Chu chu mahse kan enter hma khan engtik kum nge tih kha a year khi ih edit hmasak tur a nia, a year chu khawi atang nge kan edit ang ka tih chuan administration atang hian a ni. Hemi a main menu lo lang atang hian ad eh hei school detail a awm a, entry for high school leh class nine leh class ten a awm a, entry for secondary school eleven leh twelve a awm a, chuan student performance record a awm a, administration a awm ta bawk ta a ni. Hei student performance record ah pawh nine, ten, eleven, twelve tih kha a lo awm leh ta. A statement of mark, single subject, all subject tikhan eh tikhan a lo awm ta maw hei first term ah tichuanin umm hei display ah chuan tihian hei hei hi chu a tih chhuahna kha ania maw print na kha tichuanin eh performance record tih hi i thun tawh sa ho i en na tur a kha ania tichuan administration ah hian ih a year khi thlak zel a ngai a kum thar a lo nih khan i thlak zel tur nia administration atang hian change academic year a awm a tah hian academic year hi ziah thin tur a ni chuan i ziah hnuah khan save ah hian s i dang a i duh lo a a ngai a let leh mai mai i duh chuanin escape key hi hmet la tichuan backup tih ah pawh hian Ih tihian hei automatic in e drive chutah backup folder rawn insiam turin hetlai khi ahh dos command ang kha. Khatiang hmang thei tur khian tikhian a rawn indah a, kan duh chuanin C drive ah pawh kan dah daih thei a, kan duh leh pen drive ami eng nge ni khami a drive a letter kan duh duh khi kan thlak thei a, tin hetlai a folder tura pawh hi a hrang hrang kha kan hmang thei a rawn dah sa ni lo pawh hi kan duh duh kan ziak thei tih kha hriat ta ila, hei hi kan let leh duh chuan escape key kan hmet leh meng a, restore kan duh pawh khianin Hei, khati lai a ngai ami kha va la turin a inziak nghal a ni, e backup ami. Mahse, e backup ni lo ah khawi emaw hmun dang ami kha nih chuan kan duh duh kan backup na hmun kha kan va ziak mai tur kha a ni ta. Kha kha awm dan zawk a ni a, tilai khi a bik takin helai ih eng nge ni a database khi a hrang hrang kan dah thei a, kan duh chuan F drive ni lo ah D ah pawh kan dah thei a, C ah pawh kan dah thei a, desktop ah pawh pen drive atang pawn a run theih tho a. A pawimawh lai berah chu khawi atang pawn run dawn ila heti lai hi F drive ah direct a anmahni siam sang kan dah dawn lo ni chuan tilai hi khawi lai nge a database kha kan dah khawi nge location tih hi kan correct kha ngai a chu mai zawk chu a ni e tih hi kan lo hriat atan kan sawi fiah ve mai mai a ni e. Khati chin kha MBSC software tuna hman lai mek ih Mark leh naupang internal mark te theih luhna a enter na software kha kan han en chian a kan analyse theih chin ni ta sela an lo hlawkpui ngei ka beisei e, ka lawm e.